India sorkar ina thu chhuah a rawn neih ah khan Free Movement Regime, AFMR, leh hemi boundary hung chungchang kha thu a rawn sawi ta a ni. Mizoram sorkar pawn hung lo tur leh NGO te pawn hung lo turin an ti ta a. Chuan lo hung ta se nge tha anga hung loh ti lai kha min han chhan sak lawk la. Hei hi a thu rawn chhuah phat atang khan i mahni phak tawn ngaihtuahna thui tak ka lo nei ve a. Keini Zokhua thar mai ni lo, Ṭiau ram ri dep khua tan chuan thil duhawm lo tawp khawk niin ka hria a. Ka report hmasa ka sawi hmasa ang khan Ṭiau lui chhunga ei zawng tam tak chhungkaw tam tak kan awm a, khang khan harsatna pakhat an tawk nghal pang dawn a ni. Tichuan hei ramri kan nia furah tui a lo lian a, Ṭiau lei chiah hi kan inkal pawh theihna a ni a. Chuvang chuan heng kan chhe vel huan ngo tlang dung a kan Mizo puite chu chhiatni thatni a intlawh pawh inral tawn reng kan nihna khan eng emaw chen chu harsatna kan tawk ngei ngei dawn a. Tichuan nitin zing leh tlai ei chawp indap tawn ve ve maw? Ei leh inna pawh i zuang lut tawn ve vek an nihna pawh kan harsatna kan tawk sa pang dawn a. Hemi Ṭiau Ṭiau ramri dep khaw bik tan chuan thil duhawm lo tawp khawng ding ka hria. Kan lo hriat danin tunah hian hemi khawmawi Myanmar atangin hemi Zokhawtharah hian school naupang pawisa chuang hi an awm niin kan hria chu chu nitin an rawn school thin tih te kha kha dik em? Aw dik e. Hei Burma rama han buai phat a, a sorkar eng nge office zawng zawng te leh zirna school te damdawi inthleng khan khar vek kha nih takah chuan a khing in sang chuang meuh an nia ṭiau khawmawi pawh khu. Chuvang chuan a Mizo te leh a naupang sikh zirlai naupang awm chhun te kha chu helama rawn kal vek kha ngai ta si a ni. Chuvang chuan za za tih lek mai a ni lo ang. An hnih thum viau ang. Thawkhat i chanchin bumi te lo kal khan zing an lo duty a ṭiau leh ah khawn sikul uniform nena rawn kal hi mi za thum dawn lai lo chhiar tlat mai maw. Chuvang chuan a naupang awm zawng zawng sikul la kal mek te an nih chuan an tam ang. Chuan kan lo hriat leh danah tlangkam atang kan lo hriat danin Kohhran pawh hi in inkhawm pawlh deuh em? A then Solomon va inkhawm te, a then helama rawn inkhawm te. Chuan Solomon kan hriat theuh angin Burma chu tunah hian Myanmar kan tih a buai mek a ni. Tual chhung buaina na mek lo an nei a. Chuvang chuan ral tlan hi engemaw zah Mizoram an rawn awm a ni. Chuan tunah hian a thenkhat chuan Solomon Tiau khawmawi lamah Myanmar lamah dawr an nei a. Chuan an khar a, Mizoram lamah India ramah an rawn riak tih te kha awm a kha kha tak tak a ni. Aw ni e, inkhawm pawlh tih te pawh kha a dik chiah a, Sunday Sunday hian lehlam khawmawi lam atang heta rawn inkhawm, Zokhawthar atang khawmawi va inkhawm hian kat nuk ve a ni. Chuvang chuan kan inkhawm pawlh chu inkhawm pawlh chiang mai. A keini chuan le an hung duh dan chhan te chu a zawng zawng hre lo mai la, a nichin ka sawi ang deuh khanin heng keini khua a bik takin khaw dang te va sawi kai lo la, keini khaw tan phei hi chuan a buai thlak in a harsat thlak phah leh zual dawn a, hei i ram eh ram pahnih insum dawn tawn naah pawh hian dan lo ang dan ang tih thei phal chin leh chin lo khaw a awm ta, tunah hian phal i sorkar in a phal Lo thil a tih te chu a bul vel atanga han in pek ai theih mai thil te a awm ta. Chuvang chuanin ah sorkar in a phal tak tak te chu ah thil tlem te heng ah tun angah phei chuan sorkar phal te chu kal lo ti tih zawk kha a nia. Heng thingtlang an chin eng emaw thlai rah hnah tih vel kha a kal kha ni ve mai ta. Ramri hi an han hung chuan khang hriatthiamna zawng zawng kha hriatthiamna kha awm thei tawh dawn si lo anga. Chuvang chuan ah a ṭa mai chu kan ṭam leh zualin kan ring a, harsatna pawh hi tun a hna let deuh thawn kan tuar leh in ka ring. Umm, chu chu thil dawng thei tak a ni.